Alex chu tia Nelin kongka akhar han ta ka chuan alakal mai lova angai thlawang wanga atropani ti po a khathei atu kalo ne chuan Neli chu engma thleng lowang mai hian thoveng takin aum le towa Alex po chuan ni zanam thil thleng chu asoi chuak du ta bik lova chutiang chuan an hathok dun chu an ngoi rang maya ni thum aliama Alex po chu class kal le turin ain pek fel tran mek to ni chutia ain siam mol lai chuan Neli kha lo lang rol maya kong ka ron ke ka a ron lu ti ngala pen kek le sup lo kenga kha e to no to pon me thesin atia Alex chuan ka van lom min du saka wang ka lom hle mai tin ai tur lo ken chu ai saka atui hle mai ka khia lom tin Neli chu na sei mai chuan Alex man zan kha min huat phal lowang chu to an tia eng wang ne ka huat ang se chu ba ka kha imi pasoi kha idu tak zet nin ka khia ma la ka du khop mai atia Neli chuan chu thu chu fiat chuan ama pan lo ngai to khep to nia ni e di khop mai ma se va zong mu po ni la min lo ni zat le ta se ama pan min ni thina lom ka mel hi a travelawa atia athin lungin he khang ha ngai chuang le nem alaka ithin lung om dan kha khia se a khia ni ti khia chian to chuan nang ma zo khaidam song mayang atia tak mo ma se dam ta si ro sen tin nge niang atia chung chu nakina engai tu thale don ya tin nge niang tia lau thon awanga malak lo ngot kha afel he nem atakin hantong phot jok la ti chuan ti dan tu chu engai tu thajok don ya chuan alo be thato em ang se ti po hi ka ringa ma se in tet lai anga alo lan wi le che ni chuan ke man kalo chanang che atia chu thu khia chuan Neli chu athamwang re song mai anun pum puya hian alama tang tla thi anei ngai lem lowa ithil ei lai kha mai te han tia atu kalo ni chuan Richmond University lam chu apan don ta athuam no de chu apek tha aken tur te aken lo tur te po apoisa po kha thatakin ada tha Neli chu va mu le kham chu du ti chuan abat lo kwal azwaya pen ke kalo do gang che an tia Neli chuan apeya pen ke ka pek pa chuan envelope apetela kha I hloni kha dollar an zat ma ka kat lo nia ama khan ka ti ve mai ni kha awai in a fulin I lo ka pe che ni hi atia Alex chuan angai lo sin kanin thana ni mai ti hian tin achan chu poisa te chu anga to lu tu ka ma chen Neli chuan nuam ati lo chutia in thana ti wanga lak lo ngot chin hei nem ka chokna sa si chia poisa hi lak lo chuan ka tan anuam don hei nem atia Alex chuan thodik asengot thei box si lawa ani chuan kan lamai nge atita ma se Neli bank account number chu kheveka haw sat deuh huna ka pilet le vek thawang ti ngai dana nei ni Neli chuan food truck chuan awa thla ta amun an va thlen chuan an lo om deuh nuai to chuta Alex chu chuga Alex I local vedon mo ti thom a kheta an hoile ta Philippa khani Neli chuan Philippa khya dan kha chu thawak lawa nang khan I lo ti boi nge alo ti man hwa Philippa chuan uya engma soilem lawa Alex sok chuan min ti boi don hleinem kanin classmate thina tona po hei kankal ho le don ani hi lo lau thong du su athia Philippa chungoi dak maya mane thil thleng kha ngai tua zona tam tak zo ngam che si lo anga khop mai Alex hena chuan mandewa ichunga kanom dan kha min ngai dam don ni khatiang khan tu ma khati to ngai lawang an ti phota Neli chuan chu lo ngai thave ka Alex tong ma chuan voin chu ka in khal thatai emang chu mo helai vela hian in phowila thang an tia a food truck lama chuan a le ta Alex chuan terang mai lo in phozi la lunch ka treat thin don chenia atia chuan Philippa nen chuan get chung lama chuan an lu ta mel tha tak in ti changkang tak te in ti changkang ni lawa a tak a changkang te po an tam hoina piang chu zirlai an ni deuh vek maya
mel thadeu te pon oma chung zinga chuan tlangwal pakhat sang thlek tak mai hi oma mei cheu hian an lo hual deuh tuau mai a in cheina po achang kang viau mai mei che pan hi chu abial nu deuh bik ni om tak hian a ku hnai deuh bika a thu soi ho te te ate chuan mei che ho chu an nui du khop mai Alex cheu pon ni lo midang ho po chuan chu tlangwal chu an en du ve tho chu mai ni lawa chu pa le a thian mi padang than kha chu gate bula chuan an oma kak lo tlan lo tu te chu an lo dang te ti deuh thina Philippa chuan Alexa en wangwang lam chu hoi pheya so pa so Colin ani so music department ami nia an chung ko hian hausa a mei chia hian an zak boi khop mai mi pa tam tak pon an thik thina tin a than te phei chuan an tlon thin ani sa chu tu thik phak ma ani sirawa tin a soifia Alex chuan na khathiam ma senga tinge ka son dan tlat le driver nga tinge lo chhualo le tin a en chun zom zera ma se chu ka chu Colin ate ta chu lo ni in driver po chu an driver lo nia Colin in ban hunak lo lam don cheni o tin driver chu na kon aw lo lowa Colin chuan ole tin a mei chhut pui pali vel chu building omna lama chu na kal pui ta Colin chetla an thir zon hu chuan Philippa chuan Alexa chu atla sum tur lama te tin adom omna lama te a huai ta chuta Alex Mr. Kenten khan in khriang nge nia chuan khanu khatunge chantu che kha ti na zot chuak thlol maya Alex chuan thudi ka soi theilo soipo ni che a oi ring chuang lawa ti hian a soi fi ta zoka taktakina ka van nei ni kha Mr. Ken khan voi kha chu ka pen kek zo hi lei ve to a khanu kha on khoi boka tui anti ta phian mai chuan ka chanchin te min zot ta ka zirlai chun zom nan ka in lo tho te ka soya ti chuan min khongai ta hey Richmond University a hian ka lu theina turin min ngai to pui ta ni chuan khamini khan Robi hotel a khan an local veang ti ka khilok sa lawa kha thil thleng ka chu thil thleng palani min khongai reu nin ka khemai a chu wangin min chan aniang a hantia ani chu mole awo makve a hantia a chan chu chu tiang awang mai maya khati te khapa an chan kha a oi chi alo ani le in betri nem a han tire hrama bete nang ka biak phak an ni hlei nem chu lowa min pui to a ka tan va biak le chi poni to lo athia ani ka ring vel ani makalo te dewa ma se poi lo mai athia Philippa hian Mr. Kena thil ti thei zia chu khria a hmalam hunatan a pui ve thei te be se wangin Alexi azot chik deuh mai ni ma se chu chu a thlen tak lo mel khop mai le a omna tu rum chon thlengta mi pathum hin lo omsa agom mai tur ten nia ngatinge kumlak loi onin so nan lo tia a chung ko satna wang ani e tina chang maya ani na taka chuan tuna aluna hian mi har sa jok te ngai na thiam na policy thatak mai oma chu chu Alexian khria in chu tiang chuan a chanchin chu soita ni anni po chuan Alex thu soi chun oi ve maya in chung ko chanchin te isoi theiem an han tia aga chung te chu agan ngai man thok ve mai chuan than hi chung chu ke po food truck te khalin kein lo ve a kein tok ve na samai atia Alex chuan chu tiang a do soyangai le thrin chu khri omati ve tho ma se ani na dik tak tu manan khriat kharam si rawa zan hun chu hlim takin an mang chowa atu galo ni chuan class ankal ve tan ta an zir teu to pakhat chuan Alex chu a chanchin a khatam vak lova ma se thom no ha ka tangin chung ko ha satna wang lo in son mi har sa te puina policy wanga lo lut ni dura angai het mi abuka atlas me dang te po chuan chu tiang tho chuan an ngai deuh vek mai a thuam no ha khi a thak chu ne ma se man tlom te ani thuna wang hian chu tiang chuan an ngai thina ni an pire da zo no chuan Alex chu chuak wata khoyang STV kha ombeang azong ngal wata class pakhata hian awa muta chi abokani ani chu pire tra zo lova an zok teu tu chuan kan zok lai thang hi liona nia puma velte chung ko fanu ni hi thatakin in lo dong son don nia tia ain mel khret tir lai vel chu awa huwa a classmate te chuan a chanchin chu an lo kha ko thup maya an chung ko in hausa ni o liona hi pasal tu an zon saka
mà sẽ adu zong ala mulova adu zong chu ni ve vai dang chuan o le khazir po hi ngai to lawang an ho sa sia an nuam ngotang chu tin an loin khil ko vel hloma then khat la chuan embassy sang mama kan tla sa thu hi do en do zere la tok mai ti tok te po an om chuta an pire chu zo ve chia tia chuan Alex chu valut ngala Leona avatia mi padang ho chuan hey engai du tin an ko ngai ven vata Alex chuan Leona mel chu ena anin mel khop mai mi padang ho chuan an lo dang ve bok nen ka ti dik lo ani ani khatna trawing ka vati boile anga ringota Stevie ni ro ti min khilum lomal to a ke po hi ka ti ve ma dewani tin angoi ranga ti chuan akal sun le tavat zoka mi padang ho chuan an nuya ava han zak lo tak ke ni pon biak chu seilo kan thliang ngam tok ane khoi lam mi nge mani le an ti sap buka Alex chuan abial no Stevie chu Leona anga abem non le angai ni ti khathiam chu wangena chanchina khriat thei chin chu han zir chiang non le vela nithum akal le me chuan classical thol le a pire zong kim thap zera not anei tha thei le bok ti chu a chui chua thei chin ani tin mi patam takin an star to a ma se tu ma angai sak lo ti a khe bok ani lina chuan ava bi le dek deka ma se tun tum chu abula mi padang an thu tatlat mai tunge kan ti chuan Colin khani kan la khiem Alex chuan uluk devina ena an thu sei po a khe pha music chungchang an soya Colin chuan music hian thila ti theisin o min ti dam song theya kan ngai tu na te kan ro ha na te hi a chok jang khai theisin tina han soi vela music lo chuan a history te chu in ti kha takin a soi zunga Leona chuan nui chungin i kha hle mai a ke chuan in engma khriat pok nei velo zai te hi ka tui ve a tin a soya min faka ka van lom ma se ka la khatlem lu tuk ke po music lam ngai na mo ingai na chuan ke po zai te hi ka ngai na a income na hun tam zok te po nei theira kanin puiton thina nga thawi awang a hantia Leona chu anui sanga thatak chuan a chang zera chuta Alex kha aba muta zawa a hoison levat Colin chu abele ta siam zoka Alex chuan chu muin a thina phuta dot mai min mu chuan min mu vele abe thasot thirakal sual em lawang chu mo patia Colin chuan Alex po chu a mu ve tho ma se ani chuan Leona star to zinga mi pakhat ve mai anga ya ama khum thei to tur dang anom chuang na khalawa angai pui mo du lo Alex chuan vakal chila ava po then mai te chu duwa anin ka va thut tak te chu na pa ma se chu tia va ti vai chuan Leona chuan ngai tel don boxi hun tha hun ram chang angai thin ram tak chuan rom lama chu na let le a kong ka chu pe deuh thok mai a thian te lo om chuan enge ni ta i valung oilo mel ve an lo tia in omelo a ka thra tin a khuma chu na muwa a rom mai te hian sual lem lova chung ko ho sa tu man om lo boka nel po anin nel so to viawa ma se Alex chuan Leona le Colin ngot mai chungai tua a thian te chun local hnaya i thachi amo school hian pau tian bo sei dona zanina hian mingan lo khoma i local ve du ngem an hantia local ve lo mayang atia local ko zanin chu anuam le dona ni o mel tak takan tam liang chu ke ni tak ngel po min du tu an mai the sin bin an thian zinga pakhat chona soya chu vele Alex chuan Leona khakal ve ngam le akal ve chuan ani po chu akal ve ngai tin tu te nge kal don alisin neem a hantia Vautina kal turlis chu an han pe a Leona ming po amurang ngang mai ma se Leona ming do ta chia chuan Colin ming kha ain ziak le khera anin thurwala ni mo atia ma se ka kal ve nge yangai ka ming hi ka pek ve ngai ni ani lo chuan Leona kha ka en thak zera ngai sia in ka ming chu ziak ve me ro ka kal ve ma yang atia atha khati tu kha ni ti na thian te chon lim le mai mei chem hel tha chu ilom ve le mai mo tin an ni bok boka ole zana lo ni chuan pawti na hun tu po an thleng le to a pati to yama an kal khoma
program an tron chia lo Alex chuan han thu tha dam na tur zonga a thu ha dama da ka son vedo na chuan music alo ka tona anin bua sei chho ton ta a han hoi vela in kopte te kalten oma a then chu ma ni chu kalte pon om zirlai za chuang velan oma azon be chu liona ni chuti lai tak chuan stage lama chuan liona rehearsal lo ne ve to go le program kan tran tak tak ma in chuan kolen khana mic man tur te khalo control sakse ti thoma khia Alex chu stage lampang hoi phei wata kolen le liona chu an local wal chi amai le chu chu soi lo midang zong ai nan du sak zo ka mi ho sa chung kwa ve ven nia an rehearsal ti ve hun po ala ni mi alawa ma se an du saka rehearsal an nei ti gani train khatte pe chom phun nang lom ma se tu manan thik ngam bok si lawa kolen chuan nuama ti mel khop mai a che vel te chu ain ti ta tu maya chuta liona chu hanzai chin ta wanga Alex chuan ral khata tang chuan alo ngai thlawea a chang khat le thunon asa zo tia chuan angoi da wanga kolen chuan ithi thalutuk midang ngai dan khangai poimo su I o chu khangai thala konfi kha poimo ti na lo fuya kolen po chu zai thiam takani liona zai zo chuan ala sak tur chu a han save china abul velam he chho po chon zai thiam an ti niang an endu khop mai chuta ain ti konfi le lo tuk chu atlak top lam a sak lai chuan a o chu trial tak lo maya chu vele me chho than kha chu an hoilet wata an nui mel kha an thup du ni kolen chu zaplu tuka a mai sen tron trona ma se liona chuan eng ma thleng lawang mai hian alo ena chumin hu chuan kolen po chu a konfi le ta dewa eng ma thleng lawang mai chuan a han zai chun zom ve le mai boka ma se chu ti lai tak chuan Alex chu alo in sum zo bik lo a chan chu liona ma a mark score tum maya azai kha azai trial tang wang mai sia lak lo hi til tuka a in sum thei ta tak lawa alo nui rita chu vele Alex lam chun en ta thup mai Alexa a han nui ri che chu auditorium chu gai hal deuh dup maya liona mela chuan ngei na alo lang chuak ngal Alexa chu ati theilo le ti lang hal bok director po chuan Alexa chu anung changa moi ro le hian a khria rang takin stage a chuan alon kaya nangkha enge ni zathak om tina kok ngala Alex chuan engma ni lo ve tina changa a chan chu liona mel a enin ati theilo le ti alang to sia chuta director chuan kolen otrial khai nui ni mo tin azot leya Alex chuan o kanui chanin khria thol chuan nga tinge min zo le thera han tia director chu athinarem zualta kolen po chu thinarema ti chuan kolen chuan inui le ni chuan helai hmuna tang hian kan pe chuak ang che atita Alex chu angai dan ani vak bik lo abial nu achu sak mai dona a khria to nak lain ala musit zuya o kadu chuan kanui veang chu kanui hun tur min khil zel don ti na mi tin ngai om tak chuan an chang let vea Alex hi hetiang hian om ngai lova ma se kolen khang hi chu ado theilo ni alo ngei ve sa du te po ani ma na midang ho chuan chutia a chang han khria chuan an lo huat pui maya kolen te chu tu te pon an tlon deuh vek sia he local thapa hian kolen a chang let ngam nia enteu a in cheina te hi a zak lo emani kolen laka chuan engma ni chuang sirawa an lo tia kolen chuan nang lak tlak lo laka hian ka tha ka khongal don lo security an omem hepa hi the chuak ngal teu atita chuta security chun lo kala Alex chu chuati an tumta Alex chuan lok helai hmuna tonga min chuati o thei turin thu nei na inei tak takem a han tia kolen chuan ka thu ni han ti ngal mai chu adu ma se liona kha om vea ain ti lalutuk chuan ai e lo hlau ve do boxi ti chuan ain siam ran ta rehearsal kan nei me ka min ti boi tat chu wangin lo va chuak phot mai te atita zoka ma se Alex chuan rehearsal ti tur chau lu phalani chuang hlei nem zanina kal tur list chu a om vekalom kamhing po zongla Alex ti I huang
chu wangin ka chhuana chan tu hi ka khelo ati ve tlat maya director chuan list chu han en vata chuta mai thina heya ming chu om nge mai iside dancer tu zinga mi rani zui atia enga Colin chuan a list chu ve en vata Alex la chu anui azatel tel mai Colin chuan iming chu omani hi ma se lam tu ka tan chuang ka du lo che chu wangin chuak thayang ati leya Alex chuan thudik chu itana lam tum ka ni lawa Leona hi tran pui ka du mai zo ka ni atia Leona po hi anga tan ma du chuang lo che chuak mai te tin Colin chuan a sei leya ma se Leona chuan Alex chu han en wangwanga a khia ton hu ni om tak hian amela chu Colin chuan a lo muwa Leona he pa hi lam tu ni du vem ni a han tia Alex chu alo zam khop mai chuak o se ti ve mai ang ti hlawa chuta ka khalo le i thu ni mai ti na chang ta Colin chuan alama tang deuh ni na khia Alex dam chu hoin lam ve du chuan chance ka peang che lam tu chuan thanga le fit thatak ni nga ya min ron bela min nek luk thei pot chuan ilam ve don nia atia mi te chuan nui huka achan chu Colin chu pasang thathlek thok tak mai nia Alex chuan a hne an ring lo na sa ati du tak takang ti po an ring chuang lo an lo en thup mai Alex chu thowa ti chuan stage lama chu na lon chho ta mai ya Colin lam chu panin ava be tak don ni na lang ta director kha Colin ma lo ding vata nang hian Colin hi chongam mo tunge ni eva zak lo ve director kan yang hian i chuak thei kan mo lo che tia Alex chuan director chu adara nama atlo ti tamaya midang ho chun kon kal na ya Alex chu khoi on an tum tamai Colin chuan angai lo hey chen te u ti na lo danga director chuan i thil ti hi khelo ni Colin hi national competition a te po atel towa taekwondo a silver medal la thenga tani hi chan si nei lo chuak wat lei tu fu zo khang atilia Alex chuan enga ma ngai dawa Colin lam chu amel ba ne ya apan hai de ta ma se Leona kha alo tong ve ta ti lo mai ro enge buena siam tu tulna alo tia Colin chuan Leona hena chuan ka khoi na don hlenem zirlai kan zo tir na kange atok mai tin Alex lam chu han hoya in ring mo atia chuta maya chuna pet to pop mai Alex chu lo in dang hana ma se avoi ni na han pet le thuta ton tum chu angonga pet fu ta nge Alex hong chu anade uwang maya mi te ra chun lo awa pet le ko ai na khan an lo thia chuta Alex o ma chuan a kiwin an nok le pop maya Alex chu khu kak khaka han to le zui che chu a balance boi ta Colin chuan khoi na tlak point ni lo kha chuan lam ve chu be sei lo mai ro i thei lai hianin chuak mai te atilia Alex chuan chu mai lo tum chuang lo wa a in siam ka ma Colin lampan chuan atlan phei le a Colin chuan khoi na tak che po ka tum lo nia ma se nang ma ni zong poka khoi na deuh chingai ni hi tin amala chu na lo tlo saka chuta zet chuan Alex po chu atlo ta nok mai ti chuan a oma chuan a kiu chuan han nok thlak le pop mai chu tuma chu vera Leona chuan nilo atok alo tia Colin chuan Leona mel hlau thong tak mu chuan a in sum le ta Alex lam chu hoya kan zinga telve chu tum boi lo mai ta che atia ti chuan Leona lama chuan a phei ta zo ka Alex chu a thinakim tel mai Leona ma chu tianga a han tun thlok mai chu adam theilowa a han tho le nga ta Colin chu nung lama tongin van nek le khwa ma tuma mi ta chuan kha lo nek don chenia an ti mana wangin Colin chu lo heilet man ti tia ma se abeka chuan Alex chuan a nek ri ta pop mai chuta Colin chuan abek dom wang chung chuan a top kan thlena ngai ne mo atita posi chu han la thalea tuna chuan di me lova sei sakatum ta ma se Alex chuan a oma chuan a vatlo fu le ta hlau maya Colin hi athinakim che hian a che boi tan ta angai tona film lai kha chuan film takin a che theya tuna chuan thinrim na nen Alex po chuan atlo fu ve thei ta chawani chutia oma tlowa a han kun deuh che chu Alex chuan muan chan chi ni lo ti hrein a maya chuan a vat nek le thuaya Colin chu awa
mai à tin hanin siam ram le a Alex chuan apong po be vak chuanin ase sual le thei ti hriain a han hnung tol le thuaya engtin nge Colin chuan a kon be don ti chu alo zi ko chian ma sarangai ni ama na va be ringa chuan ati fu thei chi rawa chuta akin ang nge in Colin chuan a kon fly kick ti tia Alex chu lo in rin lok sa kan to wangin akia tak mai chuan lo mana nung lama chuan a the le ta thok maya ase fu ve tran ta ma se Colin chu lu thok lo deuh thak chuan a pai deuh khat khata ai siam ram le thuaya ti chuan ai nai na kon kick le a Alex chuan Colin che dan chu a khato a kon kick le po chuan a kun niama a bum le thei ta tlat mai Colin chuan makati tran ta a duangin a khoi fu zung zung thei ta tlat lo ai siam ram le ma chuan Alex chuan a kon pet ve le ta man tlat mai a chu ta ze chuan Colin po chu a bok ta bok mai a a khiat lo chu Alex a hian in sual hi a zir ve tho ni mani in ven na tok chu thiam lo tuk Colin hian voi engemaw zat a beka kon pe ta tum nu khan he pa hi chu mi hmaya pek ngot atum ani mo ti kha alo zir thiam mana ol sam takin a bum ta zung zung thei ta chu mai ni levin a khoi le ta pop pop maya bidang ho chuan Colin ni thaim tin an kon kai thowa liana po local nai a that le that lo a kon ngai ven ve ni Colin chuan ka thai atia Alex chu an he lo ti apom chu ta Alex chuan le kalam ve theyang ti ko alo tia Colin chuan enga a teu lo mai a han ti seta ma se angai to thale a thu soya ading don lo ni na khia Leona laka max ko du boxi director lam chu hoya tel ti ko ve rau atita ti chuan a kal sonta mi te chuan Alex chu an ngei hlom le maya director chuan backstage a tina koka backstage lama chuan a thu ve ta ran maya Colin po kha backstage a oma abula Leona chu adinga na ani le nei lo te zota a taksa duk deuh lai te chu dam doya han noi saka Alexan chu muin a thin lung ana le ta ani po abeka le ngonga aduk ve deuh chung thowa ma se Leona chu na ngai sak ai lo ti chuan chu mi zan chu boina lian jok to lem lovin pawti chu an mang zo ve thei ta ni thole ni tlai khat chu ti tu nei lova a khuma bo mai lai chuan Philippa khan chua pui ta na lo soma ti tu dang nei chuang lo boka ole hatia get bula chuan anin huwa Philippa chuan a chua ti lema Olympic Games an bo sei dona chuta chuan foreign tong thiam an muwa in volunteer turin poisa hoin chuta chuan vatel ve tiang ka ti dewa sum tlema zong ka tho chho bel thei pha bokanga tina soya Alex chuan a thalom tin taxi phakdinga Olympic Park an ti hmuna chuan an bakal ta amun an va thlen chuan inzia lu na tur hmun hilo oma mi somnga vel zan chuan niang inzia lu tum chuan an loin line thap to mai boka Alex chu bathroom lama kala Philippa chu a in line ve ngala chu vele Philippa heta tin Miriam khan lo kova Robi hotel a thil thlenga tang khan an lein mule talawa Miriam hi za ema wangin Philippa po abengam to lawa Philippa la chuan nuam lawa ti hang ti hlawin abem ha sadu bik lawa Miriam chuan Alex nen local kha ka muwa hei iti ve do nemni a hantia Miriam hian Robi hotel a thil to na tang khan Mr. Kena chanchin a ro zio chianga ni thil ti thei tak ani ti a mu chuaka abulading mai chia phei kha chu ai chuan ala go puizo kang ti po a khethiam anni khan Alex kha am puya wangin Alex hi tunge ni chi a hriat ta chian chak le a ma se a mungam to si lawa bathroom kal hlan chuan ram chang lo lawa tani Alex nen khanin zui ta ni mo a hantia a zui ti lama inga yang kha chu ni lo mani chu wa kal chu a him lovin ka khia min kal pui tu khan ka som mai ni kha atia ani mo Alex ta chu new year ka le kha zoi mo ko tia intin nge ani theya atia ania kan university a kan in son tolom chuan khamituma puitu te khan a in son theinan an puini na soibok atelia chuta se chuan o chu chulom pe khriat du khami te nen khan nge anin lei chin na dik tak i khriam Alexian thupa nei ni lo mo a hantia a eng ma ni lo Mr. Ken le me chanu khan Alex pan kek zon le saka an khongai thareu meya ti chuan khami tumpo khan an khongai awangin an tampui ta mai lom engma in thu bom lowang a han te leya
anh hi mo chuan ang tin mon tram pui dan chu poisa ten pm tina zot chik ta zola chu tiang engma om po ka khelo Mr. Ken chung chang chu ifan khoi anh tin nghe i khiat ti na zot le ta Alex chu engma ni ro thak tak mo tin a chang lem lo Philippa chuan ma tinge chu ram chui ngai tuwa Alex chu ka thian tha lom mi suala ni theinem nang pon ho to su inin mu huna bhok chia zong kha siam thaula thain ka khia atia Philippa itan chuan chu tia sei chu ol mai theya a chan chu nang kha chu a chu atiak tlat chia ke chuan chuata mi kha ka e ve ka sin min veng tat boxia khami ni chu ka kala za kha ka kheng ai lo khatiang thila thlen chan be chu Alex wang ve khani chu wangin ani khyang hi chu ka thiana ka pom ve thei lo atita Miriam mi chu athinerim ti khiata amit ti potling pio maya atong zong te chuan a khur te dat hian a khiata chu tiang khop chuan kha thil thleng kha alana ni chu ti lai chuan Alex chu lo let le meka Miriam mi thu soi than khat te chu khe pha Miriam mi chuan a mu ve le tuna chuan e ti thei to le mai mo ma se hi khiang che Mr. Ken le khanu tel lo kha chuan zirlai ka thei mai ni ti hi tina ko ka chuan eng tika ma chuan khang thil zong kha phuba kala la don ti khe bong che ati ta boka Miriam mi chuan a thian no chu amel ko ka na tinge chu tiang ngai tu na thalo chi potlak le min kal son mai te atia Miriam mi kal no chuan Alex lo kha thiam mai te o ka thian nu po a ang to lo atia Philippa hi chuan Alex si asual na khelem lova han huat ngot na chan tu ka khelo Alex chuan ven register vera kalung hak nche atia daw ka chon ven hu chuan ati fel ve thei maya chuti lai tak chuan dewel kha local ve ta lol mai he Olympic tu hian chung ko hian an sponsor vea ten tuna volunteer tha hi an mani chung ko boi pui tu ga an ti ni wangin apa chuan ending ngai ten fel turin alo tir hi ro nia Alexan mo chu oho nang ma mo atia Leona adeit la ya ti bam vek tu khani ti khengal ti chuan volunteer a chuan nang ni ang po in local ve ni mo a han thia mi ta chu an ron hoi le deuh thopa tlangwal mel fai an ron tak mai thu nei mel tak boxi chu an huwa chu chuan an mi ta da thopa degel chuan kal mai te he pa hi tu man lo tel ve su atong kai lo nia tia ka tel ve don hleinem ka thian ka ron kal pui mai nia ti na soya thiana i thian ne du tan lo amane mo a han tia abula Philippa lo omhna chuan nang ma hi niang mo ani po hi kat le nga lang cheu ati tamaya Alex chuan deril ava fer lo ve a han ti man chawa fer lo a ti nan hnung de wa chuan Miriam me khalo kala fer lo ti mo ani le man zana hotela chuata mi i ei tir te kha a fer ti em khami zana min ti dan kha inung chang kha a fer bik lo nia alo ti ya chuata mi thil ei chung chang chu midang ho po chuan an lo kha thup to kha thil tleng kha he pa ti hi ne mo ma se in chena niam te rang nen in tin nge chu tiang chuan a ti tir thei jok le ti zo na te chu alo om ton ta ma se deril chuan he pa chan chen hin kha chiang duam ni restaurant chang kang taka sai galakal kha ni rom ni a han ti ya deril hian Leona adeit zana Alexan sai gal nena lo zui kha restaurant na anu lai velte anau te thla lo lak tira alo post dor vio to chutia soita ka chuan thala ka mi kha he pa hi ni take tinan nui de ta thren kha chuan he ke pok phone alo om mi ka chang kang tak tak ka a cycle da te hi an teu tin an nui ta hum maya Miriam mi chuan chu mai la ni lo khami zan khan Leona kha abem ve ngamania en teu aza lo zia hi alo tileya ma se devel chuan he no chu ava khenem ve o khami zan khan Leona khan ke po min hnol ti thlengin a khiyang atita a hlau thong to dewa devel chuan a sei tam zel main Alex nena chuan kal to mai teu atita Alex chuan ole kankal don tin Philippa chu han kaya ma se devel chuan ka soi khain kha chiang lo em ni o tin Philippa register form ken lai chu a chu saka a pot thler ta vek maya nang ni chun tel ve thei ro tlat ati leya Philippa chu mi tuet lata Alex chuan drop su itel ve em mang atia ka tel du to lo kal zok mayang ti na soita Alex chu ain thiam lo khop mai itel don alom volunteer lo tu te hi an ma nen ne leinem an ni hi chun form fill up vel hen boi pui chawania nam dang tong po thiam takania
chu wangin ifitra itel emang atia chuta Alex chuan de rela hena chuan thiampa min ngei ti chu ka khia ma se ka thian nu hi foreign tong po thiam le hen ha hi mamo tak mai nia ka chunga chuan idu le chuan theya ma se ni hi chu akong dal sak lo la ka du khop mai atita de rel chuan chu min vo ti na em ni i sei chuanga ta ma ka ngai lo atia le na ma hoi sana chutia Alexa ain ngai tlom mel mi nan mu chuan de rel chu an dem tan ta atuak lo tok zo na na atok tir hi chu afu em ni o henu hian nge thil ti sura nei le ti nan lo khong ai tan ta chuta Miriam mi chuan thu ron lo pe wata Alex hi enjoy puya somla achak chuan Philippa hi tel veula achak lo chuan tel lawanga a thavio lo mo lo tia de rel chuan a try tin Alex lam pang chuan han hoya chutiang chuan kan ti dong nem niang a han tia Alex chuan ngai to wangwanga ole tin a chang ta ole chuan achak lo zo zo kin achak zo ke an fo bokang o tin de rel chuan a sei le a Philippa chuan Alex ti do me ro ka du to lo ho zo kang atia Alex chuan ni lo ve ka chak don alom tin de rel lam chu hoya kan tron don nem niang atita de rel chuan mi lo zi ro le tin anin ti siang na tur lam chuan panta in el tur chuan in chunga chuan an in zui lut taloma an in el tur chu dartboard ke man tia alema kan huang reuh hian an in vom fu siak kan te mang chu voi thum kan tinga chuta a score tam ber chu ani mai tin de rel chuan a soya a tho khatna an han vom sina tho khata hen voi thum vom zera oma a tho khatna chuan de rel chuan a score hem zok lat chuta mi te chuan de rel chu ne lo to pang hetianga na na chuan anin thiam lai om emai an lo tia Miriam mi chuan evan thiam ve an he don lo chen i kha lo ti ve puka de rel chuan tungei ming kha a han tia Miriam mi kania richmana kal ve tho kania volunteer ha ka kon be se ve a atia de rel chuan a that chu nang chui tlingang a han tia Miriam mi chu alom kop mai a thon hin na chuan han ti le dona de rel chuan point sum sari pa point ma khwe tua ma se avoi ni na an han ti le chu a score tam tawak lo ma se Alex khana tho khatna a score le me ma wangin angai chu thavio thoba engwak a kon score le don chuang lo tin Alex ti hun chu an lo thlir ve le ta thap maya Philippa chuan Alex lu tok me ro aza thak me mai alo tia lungai ma ta che kan ti tran chu lom a tho ni na kan ti ve chowa a tho thum na po alom chewania ti chung chuan a han tin van wana a vom phei ve le to pop pop maya a chemte vom thiam na kha man tang kai hun takani chemte nen chuan ain ang lo viawa ma se a chemte vom dan tek tik chu a han apply ta china tun tum chu a mai thlo chuan a score thatangang mai mi te chuan he a va score tam ta si ve intin ya ti thei zo ma son le maya no ti sap sap maya game po tang ta at mai ma se la sraw na lo oma anin thawna po point sum di vel chi anita de rel chuan a top na chu idu tak tak mo ani lo chuan point sum li in idan huala ivan nei fe ni lo chuan in a chak tu chiang ania chon ska piang che idu chuan iban san theya ani lo chuan ka ke ngor hi i fo ngai don ania atia Alex chuan mi pa in kan tiang kan ti to chuan kan ti tluanang chu le nge nia ka chak thu ti hlau zo kem ni i hlau chuan nang ma zo kha in nuk dok thei tho lom ke in nuk dok tu min ti ngai le nem ti na soya chu ta de rel chuan ani chuan du than tu dang ka nei lo ni chu ka ke chu i fo nge ngai don ta tin a voi thum na tu chu han vom le to pop popa chu ta le Alex Khan Georgina ina a jo tir kha a man a hun ani ti a khia de rel na han vom chia chu le mi te mu lo turin thil khriam mi te mu thei si lo chu a the pheya chu chuan dartboard kha a the che zewa a point claim zo ka chuan de rel chuan a vom fu ta chut mai tin a han vom le a claim chuan a zia dewa voi khat a han vom le a claim na score thale dewa ti chuan a point zong zong bel khom chu Alexa tan chuan phak a deuh mai thei ma se phak ngai na lek lova score ha tum line ala round kha ati cheta dewa Alexa hian ati fu vio chuan a le pel thei tlat mi te chuan
phak thei lek lo tur khopa score tam tur ania ma se chon sa pe ve niang ti nan lo soya lo enila phak nge phalo ti nan thliang lai ta thup mai derel chuan atum anga knock out ngal pop chu thei ta chia lo ma se Alexatan chuan ron phak chu hak to tho mai ole ke chuan kha ka zo ta I hun ani ve ta tin ni sang chuan han soya Alex chuan game a zo ma chu achak zo ka khriat thei lo nia ti na changa anen bo sei velea point za somli a score ngai ani lo chuan achak don lo ani avoi khat vom na chum point somli mo ta phot mai vom ni ala neya point za a mo langai mi ta chuan voi ni vom a point za chu hak to mai thei ni lo tia chuta avoi ni na chu han vom le popa point som nga mo ta mai chuta zet chuan an ngoi ta thup mai Alex chu achak mai ang ti ngai dan lo om tran ta voi khat vom ala neya point som nga avom chu avai chuan achak don ma se an vom buộc to na chuan point som nga vom fu na lai tur chu a hlia deuh vek maya chu wangin a har viau tuang derel chuan professional tak tak te po ka ti pui to thina su tiang din huna chuanin professional tam po vom fu ngai nam to lo tin a chak nge a larin viau ni Alex chuan an nunga om te chu khoi mo min dal tin a han nung tol deuh duai duai ama ai hla fe a chuan ding ta enge mo zia le tin akal ha sot chun kha thiam theilo eng tak chu thleng don ni mo tin an rai ta thuap maya miriam mi chuan kal nai po ni la vom fu a har don te rang nen ila kal ha zuya Philippa hepa hi du tok turin han ti te alo ti ta lo maya Philippa chuan nga ti ngei huat le a sual na ka kha velo high school tang tu kan thina nia ke chuan ka phasan ve don lo ti ve tang chuta derel chuan miriam me kan ko pa chuan a konfi mel le maya a thian pa hian thiam theleng ma tak anei a khriat puite pon ni mana alai tak chu abom fu thei don em lo enang hiang atia anuya midang ho po chuan nui do suka Alex chuan mon sang na hantin wangwanga anung tol chan tak kha chu chemte bom azir lai khan tun anga hla ang bela hian azira a thoni na vom nu khan chemte bom ang debina control thei ni ti khatowa chu wangin adu tu samang takala om talo lo a vom pheita an rin lo tak mai chona laya tak mai chona bu ta chot mai a vom rang lu tuka tu man mu man lawa a bu chot chu an hu ni deuh mai an vom bu to than khat te chu le ya chona ta thlam ko mai a vom na boka adang ho kha atitla ti khriat le khaile za somli score ta achak dang mai tu man an oi theilo chuta Alex chu derela bula chona vakal naya le achak zok chu kanom ta a han tia derel chuan ala oi theilo chiang zokin bo chu en wangwanga ma se aburwa mai sia chuta a huile ta Alex chu nek mai te du ma se mi tam takma anin tiam na khati lo tlina ngai ta si Alex chuan ti khang ka thian nu chu volunteer a atel theng te ro atia ti chawina changa chuang hal mai han tuma Alex chuan chutia ngai pui mo lo tak maya chu a han tum le mai chu angai dan ani talo atran tiang kha chuan Philippa nei ra ngai dam ga deu tianga athok mai ti kha angai dan ania ma se tu na chuan angai dan a pel ve le ta a thai I du chuan chuak thayang ma se kan game zong kha ka record veka chu wangin social media lama ila ka pha video don ania tin a phone chu han lek kang wa Alex chuan a record mi lo ma se derila te ang ti lo thonan chuan hetia ti hi ngai tla sia deril chuan a tak tak emo tia ma se Alex ke han fo em su chi si lo an chung ko chun nun na zong ati mual pho vek thaya Alex chuan a khre le nei ti po kha thiama ma se angai pe mo du biek ta lowa le lo kala thing thila ka ke chu lo fo po le ati ta deril chu thinarim khop maya ma se ti thei dang nei si lowa an game zong kha an post dang te lau box si mong chang chuan Alex chu ava pan naya nual nak mai hian an kal nai zela mi te chuan a fok tak don ani anga tin an lo en na stong mai sia a thanin video tan an lo ka wara chu ti lai tak chuan ngoi lak te tin derila dara chuan miriam mi chuan a lo khoya nangin ti khang ngai leinem ke mani ti ai chu ti thei tholom tin a konin peta mi te chuan makan tia inin ram siam na khan ai o aman theilo tin soi tel lo boka chu wangin ka thian tha ka derila ti ai chu ke man I ke ka fo mayang atita
Alex chuan chu tiang chu thlengang ti aring sa lawa Daryl chu alom ngang maya Miriam chu kun hiama Alex ke chu a fob don ta Alex chuan angai lo nang nei ti angai lo atia Miriam chuan ngai e engma bat nei ka du lo nia ka ba chu ol zo watang atia chu thia ti ta ka chuan Alex chuan a ke chu doa a fo ti ta chu vele Daryl khan alo kai tho wata atok chuan kalom khop mai in zir chu vele kan company na ka penga lang che tin a soya chu ni Miriam hian a be sei ti chuan kaman lom tak tin Alex salam chu a hoya Alex voin chu min ti zak hle mai ma se kan van ni hunana thleng ve don alom en ti ka mo chuan phu ba kala la veng atia Daryl chuan ti te kal teang heng mi te mu phak lawa restaurant changkang benga ka chol pui deng se atia ti chuan Alex po chu Philippa volunteer na vel ti fel chuan an han khatlai le dewa an ho vele ta country na lunch an aya an ei man chu Philippa chuna peveka Alex chuan pek tu ka nei ve tholom ati po chuan Philippa chuna pelui thawa nelin he nai thok 20 ka hrialom chu wangin i du ka le thei che ma se aman tlom be thanga kha chi thu ni mai atia Alex chuan atui ka ti tholom ti na nui maya ma se Alexian ahun man dan chu ngai tua voina in ta lu dan te Philippa wang veng ani ngatinge Philippa tan hin khang thleng kha thlen chan yang le han chak lo phei se chu ama hi du deuh nge nyang le atia ti nai ngai tua ani theilo hei university a hian Stevie nei le tu chu wakal kha ania ma se tuna chuan Philippa boipuina na hunam mang nem jok ma tlat adik lo ti nai ngai tua ni atuk laya chuan laman ziong leya lam thin jinga khana tel ve kha kan la khiamo Alexi lam thiam chu ni lova ma se ati ve thei mai zela lama zo thin chan po Leona amu thei na tu ani don wang ani ma se boi thak ta chu Leona bula chuan Colin kha ve zel maya afala han biak na hun po thei lo ni ye ni so ma gal nu po in Leona biak na hun chu thei ta hau lo Colin bula thut lo le Colin chu bul ngai lo veng mai sia Colin nen khan bokok chatak mai an nei to bok nen Alex chuan halak vak ngai na khachi lawa achang chu na beidong gom thwen ani tum khat chu tia Leona na zai jing lai chuan Alex chuan amulo turin ti in stage hung lam deuh sir he deuh si tong chuan a bi thla Leona chu en wanga Stevie khani ma se min khato si lo tiang ai to lai chuan angai to thui deuh nge ni na lai tong chuan a thapal ta thok mai stage an hon ro da than khat chu a pot thlatela a ri thlata rom maya atlang na chu fit nga vel lai sang ani ve a anala tuklo na chungin an zak khop maya an thodona hoi po hoi chuang ngam lova bedang hola chuan an lo ni bok nen rang taka thowa chuang hal wang atom lai tak chuan Amazon a chuan mi pakhat alo dinga chu Leona khani ma se za ema wangin a thowata kalmai han tuma ma se Leona chuan ana em alo tia ka tha tia kalatum chu ma se khai ban kha atia aban chu a chela hei athinia atia khoi moklo en chiang te ang ti na ban chu a han pot nai dewa chuti lai tak chuan Alex chuan Leona mel chu ena Stevie che khani han ku mai te chu duwa ma se a che dan a thlak tak kha ati thin rem zo to tuna chuan in thlekong de ka a omangai ni ti a khathiam to Fiona chuan local ngo dam doi kalon hoyang che atia a kai pheita ti chuan botela tui chuan han silfaya dam doi te la a han no ivela New Year kan lai khan an erong bolain chem te nen zai pala Stevie chuan a silfaya dam doi te noya kha chuak rom bom mai Stevie khai ni to tin angai to na chuan in zot mol maya ma se asoi langam si lawa amit tui chu lo tla Leona bana chuan a fara chuta aron hoi chuaka Alex chu amit tui atla ni ti khia makti deuh hlek chuan ena Alex chu in sum zo ta lo Stevie a han tia engdena ti na tho ta hluaya abial nu hlui mo ti thin kha a huat chan be ania chutia abial nu hlui minga a ko le chu ati thei thak lo mai ma se Alex chu akna ho na ni ti khia ati zui chiam du bik lawa a thian ten lo thenga Alex mitan huwa a mi tuet la ni tin khathiam Alex anat lu tuk lo kha
han tra na thamani am mon le o ti nan lo fia ma Leona chuan ana ti wang po ni chi lo thil dang ai to nei ni hi chu wang niang ti na bial nu thu ya ngai ni ina nga ya kalson me chu han tuma ma se hoi let le ya chuan iban kha damdoi na mu mal zo kin vatum ti don nia atilia akal liam ta Alex po chuan damdoi na hlo boka tin avatum ti ga da kal chan vevel huwa chuan lam zong na mun lama chuan avalet le ya ma se Leona kha chu kolen ne na lo thu dun le dai to a thian te chuan alo let le ta e in tin nge mo ha tiang a tong hin tlak thak thei zok le inge moi wa ti wang le ti nan lo ni zata Alex chuan a chang pe velom thut pha chuan a thuwa chuta amma nei zo chu lo kolen hena chuan ho tu te lam kan be to a odi to yam ni lovin ko tual zo la zo khan program man tu ania ma se poisa exat ma trompuina university hi min pe don lo ke ma ni chu chuan kan in dai seng don si lova min hai to pui te alo tia kolen chuan ole ka pa tek lo be don nia tia alo mom ngatang chuan in ziong na sa to box si lan chuan e don em niang i ha chol ve phot to tiang u khai atia kolen chuan ni e Michelle restaurant na ikal to em tin liana chu an zota ai la kal lo ati ta kha chuan chu ta chuan kalangu kan zawain an tia am mane zo po chu lom khop mai ke po kala kal hei nem tin a phu em maya kolen chun zui chuaka an thian te pon an zui ve vek sia chuan Alex po chu hnung lama muang chang na kal ve a chuta kolen chuan Leona hena chuan ente mi panga che kan lengania Alex si local ve don em ni engai ngai dan tin zot ta Alex chu zak tak mai hnung lama chu na dinga Leona bul naya theina kan chang nia khriata wang so ba local tum ve nia Leona chuan abial nu hlui anga alangai tlat a khriat na ne wangin local ve lo me ko se local ve po ni se eile in man ani don chuang lo atita Alexi aga theinin tu ponan ngai veka Leona po yan chu chungai ta nani chutia a han soi che chu kolen le medang ho chu nui ta huk mai ningot mai restaurant chang kanga kan kal don ti wanga local ve ri ngot tum te chu a poisa nei ong top si rova kan tum kep te be se nge mani ti rang nuya Fiona chu adu aina tong na deu lekani midang an nui ta deu huk box sia khatia ti khang kha ain chiang le dewa ma se ani tu rong chu ani vek to si ain thiam long mel chu Alexan a mu lo nan tin le lampang hoi vata kolen la chuan nia engpon i se poisa nei lo na chu lo tel ve do ma se ti ngai na om lo ni e ho lu tangu atia an lu ta sap sapa an mane zo chuan e kan sun nu khalo vati faila vlo va kan fel ta che ti na Alex chu khila chuan an tlan niam ta Alex chu noi lama mela ti chuan ka tlan niam ta chu a thlir zui le dawang banga engma sei tu nei lo akal ko na ni mi ta chuan an hu sit thina ni mai thei ma se adam chunga thlen tuwa be sei ngai lo Stevie ngai chuan am hu sit ve ta tat mai Stevie kha ani tak tak lo nia nga tin angai tu kum hial ani ti chuan an roi house no mun an su nu notify to chuan ale le ta a chun zum chu episode dot liang an kon ti don nia